ole hei tu na hian Thanglailung khuwa patlaw ngai tak mai pu Kapa YMA ni hi omhuna thil ti reng na pui thok thei to lo ania amara chu hei ti hian tui hawk luan kor lo siama ama thuin hei lai na sato khop mai ama po meka so la sana oma hei Thanglailung community hall bul ania ti hawk hi tam thei em mai a helam high school tlang atang te hian ti hawk tam tak ron chukin helai vela hian a luang chuak ve mai thina chu chu ngei mo in side drain asia mani khawlai mi khuan in ani a khawlai khuan an in oma hei hi pu Kapa te in chu ni a hei hian patlaw ngai tak mai ni a khawlai ten bawlhhlawh om hlek chu chhar renga tiang khan faina lampang hi ngai pawimawh em mai a tiang hian side drain om nia lo kha tiang hian hei a lai ama thuin ama tlawmngaihna leh patlaw ngai kan veng YMA point central YMA na Mimal tlawmngai malakna la tha khan chawimawina dung turin thlan chhuak lo ni to a tiang hian siam YMA point lawmman lo siam to ni beipui khop mai a hei ama hi tha khop mai a ni saro pui sia pu po chau ti ka ringa mit nga vel chu ka lai to chung peking ka chau khop mai a ani sa kha ka thiam mai o mai lai kan lai tlang sak lo nga kan du to dia ti tha khop mai a hei lai na sa to khop mai a thlan tlafak mai a lung khop mai thì kha thì học bộ sẽ tất nhiên luôn thì tổ tura ngay là hrang nghe pu po lâu chol đẹp ra thì kha hun với đi cho cần mang này sa đã mồm đó này cùng sống của bạc hạt khawlai kom Thanglailung khung kum som kwa pasari mi oma hei Thanglailung a chun upa bera bak chuan adot tu chu ma hi kum som kwa pakhat ani pi van kungi ania soi chip cher khop maya fa ten nu puyan la nei lova ama hi kum som ko pasari di to ati ni teng khan a hriat na pula tha em ma se bia ka har dewa ama du te a thu soi te ni hran lo hi chon han tar chak lo ani to a teng hen teng khan hun a mang ve me ka ni afanu in pasal anin thena afa ten an nom pui menom puya atini ama hi kum som ko pakhat mi ani tin central YMA te khan Mimal tlawmngai le ma la tha faina lama ma la tha choi boina kha ani ne na hian an lo hlan to ani Thanglailung Branch YMA ten an branch hom chunga an tu tiang lama ma la tha thlan chuana hun nein ani hi thlan chu ania tian afapa dam puya jema bawk om mek in covid akaya
lungai ve me no ma se dam to tu na chuan na te thlengin ala hriai chak khop mai a kha alo nei thawa ho thla turin a insiam ani ka lei zo saka alom ve khop mai ro le an ho tlanga an ho thei ti ni tiang hian hun a mang han dam chung hun chuan mang chu ni mai a cái này bằng căn tuần bếp tụt lên đi à mà rồi chú con sợi đủ chú đi trang hiền phải nó làm mà hiền mình sâu tê hiền mà hắn lạc vào ngay là sẽ lút lên hắn